thon thu bul chu lalpa mai yang thi na hin tran ani a chu thu chuan crown prince season chu atilung ngai hle bok a chan chu crown prince soin api ruang chawai khatal phomani ma mu le shap chu adu wang ani a ma se lalpa le apuni bok chuan a phal lo wangin api ruang chu amu an phal sak lo hi ani yesan hnena chuan api ruang chu mulo turin lalpa chuan a shila ma se yesan chu lalin hung chunga chuan hong dog ro puina mang chuan arel ro thei shama api in lam chu apan ngalani me chena pang fing le huai sen tak sung dokimi chu lo omin ama chuan lalpa mai yange voina hunte lo vila ngak tura thlan chuania kalkonga chuan an pani chuanin anin muwa dog imi chuan akal puipa chu crown prince aniang ti renga shelo piyeni in chu an thlenga yesana chuan api ruang lo moreng chu amuta a nasa takatrapin dog imi po chuan ti hlim tumin alo belum lam ve reng boka reilo te nuwa chuan hiangi in lama chuan lalpa chu alo kal veta dog imi chuan crown prince su man mo tak hian lalpa ina amu ma chuan a chhuat tir ngal vata ti chuan dog imi chau chuanin yong ruang chu lo thut puin lalpa chu alo chon ngal zunga lalpa chuan dog imi chu angai na ema a chan chu a fingin rem te hi akum phulawa sia da wang chuan ani chu wang chuan lalpa chuan dog imi nena chuan lekhabu pakhat meichia te in kai soina dan bu chu apeta a lekhabu chu a mai nu yangi zia ngei chu ani dog imi chuan alo puitlin huna ani tura chu a chiang ema lalpa rong an bol sak don ani lalpa in alal in a chu asan ani chuan anni point lalpa chu akal na huna piang an zui ve tur ani a dog imi chu crown prince achhiahhlawh ni tura na pe kania crown prince wain an dan kal thil in ziana le an lalpa po in a huat le khabu chu akolani ti dog imi chuan a hrechuaka chu le khabu chung thuwa chuan lalpa chung changa sia tur tul omang zong achhiahhlawh fapa ani ti thlenga a in zia wang ani a dog imi chuan chu le khabu awanga lal in atang no chu ani chu adu lawa chu wang chuan rem changa le khabu omna chu zong thinin mu chuwa ngei chu atum bokani lalpa po chuan asipei te ho nena chuan le khabu thuruk na mun chu zong ngal turan tir chuak ngala dog imi chuan lalpa chu achhiahhlawh fa ani ti in ziana lai phek chu apot thla a le khabu chu apei tlangal boka ti chuan hong dog ro chuan alo char ta nge mai an phek chher phal lo na lai tak mai chu abawani ti lalpa chuan a hrechuaka yesana chu hremna peka aril rusuk thlek zong te chu herdang lam saka tumta a yesana chuan lalpa chu angai tu ema wanga lekhabu phek tin te a chiar laia atra thu te chu soi chuaka anin putir phata tang khan yesana chuan dog imi chu azong ro de reng thina achangin anu puina te adil thin bok ma se yesana nu chuan chu mei chia chu theingil mei zok turin le anun na atan a hlom thei thu te chu ashilta a ma se yesana chuan dog imi chau chu angai tu reng thosi hun chu liam zelin an lo puitling ta a dog imi chuan crown prince chu tuya chuna tlak tir pal ta hlo mai sumia wang chuan crown prince po chu athin rim hlea angai dam dil thu ziaka a hnena petur chuan dog imi chu ashila zana chuan yesana crown prince de bok chuanin thu an ron thon hi amulol maya ma se adana dang deu jule kha chuan misual fapa chu lalani thei ngai lo tur thu hi an ron shila crown prince chuan dog ro hnena chuan chu thu lo thon tu chu jong chuak ngal wat tur hian thu ape ngal bokani zingkara chuan dog imi chuan crown prince hlat vak lawa hian le khabua thu chu alo ziak chhong meka crown prince po in harem shiat na le athaina te chu alo mang chuak ve mek bok ma se rei lawa dog imi omna hmuna chuan gisana chu aron thleng phei ve thuaya dog imi chuan crown prince chu abul hnai om ve lo tur chuan alo nor chuak wat a chan chu yisana ni na dik tak ala shiat chian lo wangani atu ka yisana bok chu dog imi omna hmuna chuan akal le ngata dog imi chu en thatu ani arin thu soin a chan po ale khabu chunga thu om te halo zia chon wangani ma se dog imi chuan lo phana sa hle in angai ang ani lo thu hashila yisana chu chi hiala lo the in alo not bow le ta ni ala shiat mi alo chu yisana hi crown prince ani ti hi nire vak lo nuwa dog imi chuan crown prince laka angai dam dil na zia chu apeta a yesana chuan le kha chu achhiara chunu chu ama chi the tu nge kha ani ti a hrechuak ngala angai dam dil na chu alo pom sak du lawani adanga ziak thale turin ashil ngala chutianga ati chanpo dokimina auti dan zong zong wanga thungrol adu wang vekani crown prince chu azirtir tu dokro anga omin ti dan turvelte ashil zuya ma se dokimi chu voitam takalo chama chu thil chuan ama po chu ati thin rim to hle nge nge ni thudang lia chuan dokimi chuan sakai zona tur map chu amu chuaka
chu chuan Yesu na chu tilom hle in sakein mishing nangte nun na chu lakbel to lo se adu tak zet zeta anram chua lai mek chuan sakein lal in lam apana ni ti thuan dong ta thut mai dokimi chu sakein abai man trep tia Yesu na chu aron sevata sakein dokimi ase mei to tur aron chan man ta hlok mai athal fang mang chuan sakei chu atuk zal theita shama kisana thil ti dan chuan lalpa chu atilung oilo em maya achan chu achet dan chuan an lalpa chu aphat san don ani ti achiat tir wangani princess sun ye ni le princess sung suni pani te hi crown prince farnu te ani ve a ani pani soin an puin an nu trapa chu angai dam theinan kong an lo zong ve char bok chumi awang chuan dokimi hna lalpa le khabu ngai nat ber chu ziak chuaka chumi chu lalpa le an pu ni bok hne na hlan tur chuan an tita a atnuwa chuan an lalpa po chuan Yesu chu angai dam le ta nge ni princess chun ye ni chuan an lalpa in an u angai dam le na chan chu dokimi wang liaw ani thu asuya tiswan dokimi po chuan sakei lakata anu na chan him tu le library a ni tin ha mu thin tlangwal chu crown prince ani ti a hre chuak ta nge ni anuam lo po ati viau boka Yesu ne dokimi te pani in kar chu thate chiam lo ma se dokimi chuan crown prince a achhiahhlawh ni chu atum ta thawa hetiang ani don chuan dokimi chu Yesu na kiang aum sot angai dona chu thil chu Yesu na du dan ni te chiam lo ma se adang big ngot the bok si lo sin chu in thakin lady chuan maturation ceremony mang tur chu na lo boy prevail meka lady tin te chuan e tur chu kengin crown prince chu an mupa zel bok an zinga chuan dokimi ngei po chu atel ve a an zinga chuan lal nu hongi po chu alo om ve bok ani chuan dokimi chiat na le that do la hlir mai te chu Yesu na hna chuan a fa a chuta Yesu na chuan anu hna chuan nula ama ngak tu tin zinga tu te ma chu nupueta na anei don haulo thu hi ashilta a ma se ama om mek chu dokimi nge ni ti amu chuan Yesu na mel om dan zong chu ain thak ngal feka lalpa chuan crown prince chu a hlot na thlen tu ni tur chuan thlan adua chu chuan princess huwa ni le zunga secretary Yesu fapa ang melo enkol thin tu te chu atong chhuat tir ve ta nge a anni chuan Yesu chu an ramri ina akal fo thin thu chu an shilta lalpa chuan Yesu chu apin dan chung akaulut ngal vat boka mundang lo lang le in lady housing alu berle hong juna te pani chuan Yesu crown prince changa lal ani mai theilo dan tur ngota chuan roman na hi an lo siam chara lady joy chuan an lalin thla chon zel na chu misual fa pakota ta lo tur chuin adu tak zet zetani choti mek line lal nu hong chuan Yesu dokimi chu adu ani ti a hre chuak to a dokimi hna chuan afa pa chu villa enkol thale turina cha a ma se lalpa in Yesu chunga shemna apek tur ni then ma a ngai sakri lo tur hian ashilani man lai an la te an share chu mek lai chuan Yesu po chu aron lang ve thuaya reilo te nuwa lalpa chuan princess huwa nin Yesu chu amuthi na ni te fi na ha nei nu chuan thinrim hle in Yesu pindan lam chu pan ngal thuaya an zinga chuan dokimi po chu aum ve reng bok lalpa chuan Yesu pindan chunga chuan tu ma lu dau tur hian a sil ngal vek boka ma se dokimi ero chuan an lalpa thu soi chu azom lem lo Yesu hna chuan chakna anei le zola turin ei tur hi ape a Yesu po ain beng dai theita deuh bok Yesu chuan dokimi hna chuan deng ho pol te mu a zunga secretary chung chang chip chiar jok hai chuak tur hina shila dokimi hna chuan lal nu ani theina turin ama chu du turin le anung adol zel tur thu hi ashil ti chuan dokimi po chuan lal nu kimi mu thei dan tur chu angai tu a princess huwa ni thunun dan le enkol dan tur chu shiat the ain bei sei dokimi chuan lal nu kimi chu din mun thazo ka aum the na na tran puya achan po lalpa a thlem the na na ti ani lal nu kimi po chu hlim hle in dokimi chu akyang om ve ri tur hian nge na kem dang om ve hong dok ro chuan in chanchin alo shiatin a thin rim hle a hong dok ro thin rim tak chuan in chet la in dokimi chu tum nei ran hian fa tum ta a Yesu chuan ra khata tang hian alo mu ve reng bok lady hote chuan crown prince om ti nom nan ain bolna tur hi han lo buat se saka ma se lady housinga chuan lalpa han mudot ngam tura huai sen na nei chu an lo om haulo mai dokimi chu lo thleng to in Yesu chu an bol tir ta a thik anga halana du silo wang chuan dokimi ngei tu om tak chuan Yesu chu atong chuak ta a dokimin bolin thenga tuya chun bel don lai tak chuan che swalin bol thenga chuan atla lut ve pal ta hlo maya hun le ni te liam zelin lalpa po chu akum te halo tam chho tana
ni khat chu yisana chuan dokimin ama chu adu ani ti lady havin han soya sia ta wang chuan a hlim na samai chuti mek lain dokimi po chu anutrapa sun sika apmuli awang chuan lo hlim ve hlea sin chu hain thaka lalnu kimi chuan dokimi hena chuan Crompin san hena achhiahhlawh nga a tho du le du lo azota lady choi ero chuan yisana achhiahhlawh mai ni lova a hmeya tantum zok turin dokimi chu acha thungbok athu shimin yisana hi dokimi po hianin adu ve reng reng boka ma se dokimi chuan yisana achhiahhlawh pangai ang meni ve zok du thu chu asil le tani yisana chuan dokimi chu ser thlum man to fal nal bi khi apeya ma se dokimi chuan yisana thil pek chu alo nar sak thung angai dan ve mai maya dokimi chuan ai ti theina tura dikna anei ve zia te chu yisana hena chuan a shila yisana chu dokimin a thil pek anar la thina wang chuna lungai hle dokimin chuan crown prince ani na ang chawa angai na ani ti asia ta wang chuna na hle poka voitam dak dokimi chuan yisana tan lungai na le shom na athlena nikhat chu yisana chuan dokimi le mi papakhat in belai hi amu fuwa chupa dokimina abia ka chu dokiminu trapati renga shelo alung oilo hle boka zana chuan dokimi chu library a chuan hi sana chuan lo ngak ran mai ata ni turan nor lui atuma ma se dokimi chuan lo nar zel si lady chuan na chu dokimi chuan anol sak theita shama anhuwa dokimi chu lalpa mai hiang le khaburu anga pu ania ma se dokimi lak ero ani haulo a chan chu lalpa chuan chu le khabu chu a meinu yangi te chungkwa hnen a pek to wangani an pu chian awang chuan dokimi chu hne so taka tongkhomania ma se dokimi chuan le khabu chunga thu omte chu soi chuakin an lalpa kumupa to lam asia na inha akyan san mek to chu athil thengil to te asia chu atir le pha theita a yisana po chuan dokimina thu soi te chu alo ngai thlave a khamiza na me chenau pang akom kha dokimi nge ni ti chu a hre chuak ta a